Ole trao thani som pasari tho tan ni ani a Indona lam Russia le Ukraine Indona lam kan hoile don ani kan hriat angin chol ni a video kan ti chua thin lo wangin thil thleng thar lo om le nuala Ukraine war plan secret plan anti tilik out tu ni a US nan soi chu FBI tenan man to a tin thu thar enge mazat weekend kana thlengani Russian Wagner Group chuan Orthodox Easter pualin Ukraine mitang Indona awanga tang za chuang chu Ukraine an thon kir le ni in an group din tu Yevgeny Prigozhin chuan video post a soi Russia Defense Ministry chuan Ukraine kho chak lama kho pui cheto Bakhmut mar thlang lam le chim chak biala city block pani dang Wagner unit ten an la le ta ni in a soi Ukraine sipai thu chua chuan an sipai te le Russia sipai te Bakhmut Indona thisen chuan ra phlak tak an nei ni in a soya mase Kyiv thlop tu sipai te chuan Bakhmut an la chel tlat ni in an soi Ukraine kho chak lam kho pui Slovian sa Russia missile manga be pui thlak na thi zat chu som pakhat an tling to zirtop ni khan Russia in Kherson be wangin mei chepa ni an thi ni in Ukraine President Office chuan a soi Russian politician le Donetsk People's Republic ho tu Denis Pushilin chuan Ukraine sipai ten Russia thunun Donetsk a khopui pakhat an ka awangin poiselo mi palian thia mi som an hliam ni in a soya yesinu vata a hliam tuar zinga hian mai chanau pang kumsari mi po atel ti soibok Russia hian Kherson a Ukraine police te beinan drone a manga he thu hi hebiala police force te chuan an soi Karabel area police car pakhat beani thu an soya officer pani ten hliam an tuara drone hian car hi ati chiani in an soi Russian regular spring military draft campaign chu kalpui zelani a hei hi online atanga ruwa man turani hei hi Vladimir Putin chuan minga sign nan to ni kha Easter exchange Ukraine Indona mitang za somthum chuang chua zelen an ni Ukraine rama Indona mitang Ukrainian za chuang chu chua an ni to a Easter exchange ro pui tak mangin an rama an kir le to ni in Ukraine official senior chuan a soya nikum February thla a Moscow in Indona ra phlak tak a kalpui hnuwa mitang engemazat chua zelen an ni to a in thleng an ni to a tunami hi Orthodox kauran Easter puala an chua zelen te an ni nimin cholni khan Orthodox kauran chuan Easter Sunday an loma ma seven himnala maharasat na oma wangin luang taka man lei thayani lo curfew ani awangin ring tu te chu zan kho in khom dan pa ngai in khom an khapa chuti chungpo chuan Ukraine thu nei tu then khat le mi engamazat chuan beise na thu chan ngai thla sharing te an naya iswa thole na chanchin chu ramna le Ukraine ne nan ain kai noi ni in an ngai chung ko tam tak tan chuan he hun lom om mani bi ka a chan chu Ukraine mitang Russia lamin an ron chua zelen wangani Presidential Advisor Andriy Yermak chuan Moscow in amiman sipai longkhal tu ramruveng tu le midang za somthum chu Easter pualin an ron chua hemi tan hin tang in thleng na lian tak na yani nuwa an ram lama an ron ho thuwa puangani Andriy Yermak chuan Telegram post a mitang chua zelen zinga hian thlatam tak chung Russia ina grinding offensive an ngai in beina lian tak Russia ina mun poimo tak nia an ngai kho chaklam mining kho pui Bakhmut bola Indona sipayan man te po antel ni in a soi kan mi puite nun na hi kan tan chuan hlut na nei sang beran ni ti in Yermak chuan a soya Kyiv thil tum chu Indona atang prisoner of war la zong te hruai kir le vekani thu a soya ni heng Ukraine mitang te hi Russia rama sipai chak tak Wagner group of mercenaries ten an man deuh vekan ni he poldin tu Yevgeny Prigozhin hian a press service manga Telegram video ati chua Orthodox Easter pualin heng mitang te hi Ukraine sipai te hna hlan le tan ni to thuwa soi Wagner ho tu pa chuan Ukraine mitang an chua zelen ma hian thu soin kan kuta intluk lu to lo ka beisei ati
Wagner sipai ral thuam keng pakhat chuan Ukraine tang te chu truck ka alu tir hloma hi video ti chua chuan alang February ni somni pali sang ni somni pania Russia in Ukraine a be pui thla ka tangkhan Ukraine le Russian sipai te chuan tang in thleng na hun an lo nei to thina ni China Defense Minister le Putin anin mu China in Russia tan ral thuama supply don ni a khotlang lamin news an vor dar mek lain chutiang chuidon thei tur chuan Putin le China hruai tu te an lo in huzur ve zut mai bok nen boruak an ti so sang zualani thlamasa khan Putin le ji chu Moscow an lo in muto a chumi nuwa Russian President Vladimir Putin le China Defense Minister te anin mule to a pathian ni nimin lam khan China Defense Minister le Putin hi Moscow anin koma Beijing in Moscow ne na anin zomna ati chak thuwa soi Moscow nen hian United States le khotlang ram te thu nei na check tur le counter turin heram pani te hian foreign policy chu in ngei takin an kalpui me kani China hruai tu Xi Jinping an Moscow ani thum chung state visit anei nu thlakhat poral ma in Putin le Russian Defense Minister Shoigu ten China Defense Minister General Li Shangfu an komani China chuan Ukraine rama Russia sipai thil ti dan chu soisel duravin Moscow ti buai tua United States le NATO te chu apua ma China Foreign Minister chuan kar masa khan China chuan Russia chural thuam mangina puidon lo ti lo seito hi US le khotlang ram tang rual dang ten an pu na a chan let na ni China hruai tu ten Moscow an tlo chan hi Moscow le Beijing in lai chin na ti nge chungchang ni in puan chua ni thina ayaril hi om ngei ni in an ring ral thuama supply du angem ti hi zo na lian takani a China hian chu tiang ani chuan hrek na lian tak Russia khotlang hawina an hrek na angmaya hrek na lian tak ama chon ngei don ni in alanga economy ya khovel le US ma hruai tu ni tummek China hian chu ati du angem ti ju zo na lian takani meeting hon na thu saya Putin chuan Russia le China in leichin na mason na tlang pui chu afak le Ukraine chuan Easter lom lain Donetsk an kap Russia nimin cholni jing khan Ukraine sipai te chuan Donetsk khopui lai hol chu rocket tam takin an kapa Spaso Prebrezhensky Cathedral bula engemaw zat atla a Easter in khom boruak asukuk na sa hle an in khom na atanga tlan chuakin hmun danga in sonanga ya Orthodox Easter lomna ati buai hle ni in an soi Joint Center for Control and Coordination JCCC monitoring in na atar landanin somni jing dar thom le minute somni panga vel khan Ukraine in Donetsk atanga mar thlang lam KM somthum vela hla ocher tenino a chen na hmun atangin multiple launch rocket system MLRS projectile somni velan ron kap ni in an soi atir lama bei an ni atanga dar kar tlem te chungin 155 mm round artillery shell som pani zetin khopui hi an kapa thunei tu te chuan an nulama thil thleng te chuan buai puya hliam engemaw zat an oma anen kolmek ni in an soya building engemaw zat an kap chhia ni in an soya ni zankhat chunga bompuak hi Orthodox Christian tam takin Easter vigil nei zoa cathedral an chua san lai ni in thenkhat chuan an soya bompuak wang hian mi engemaw zat hlau thong takin an oma mi tam tak naupang telin biak in chunga in hum himna zong turin an tlan let le ni in social media video share a chuan tarlan ani report masabera chuan mi pakhat athia mi parukin hliam an tur boka assistant diakon pakhat chuan service a chua san rualin apuma bom siperin adeng fu bokani missile zinga pakhat ma hian cathedral hi direct in akap fu lova mase heti la hian pakhatero chu metar za aya hlalova aron tla ani Russian Donetsk People Republic DPR ho tu nathok mek Denis Pushilin chuan Telegram post ha melma te chuan Easter zan khan cathedral Central Cathedral mun chu tumreng wangin an ron bein ni tumreng wangin an be ani ti ina soya kan combat crew te hian misual te neutralize tumin ma an la mek ani ati Central Square huam chunga civil mi te mun ma rang Ukraine lam hian an beya bus station damdoi dorte dor engemaw zat le cathedral atanga metar zahni vela hla market te po Ukraine hian an beyani
kindergarten pakhata chuan kang mai chuak bok ni in an soi Donetsk People's Republic khopui hian kumsang ni som palia ki fa mai den sarkar pai thlak na anol nuwa Ukraine be na tam tak an tok to a February sang ni som ni pahnia Russia in sipai be pu thlak ma kar engemaw zat kalta khan he in be na hi azwal kai chute tang chuan he bial hian na satakin har satna an tok ta ani Nikum October thla khan DPR hi People's Republic of Luhansk le Zaporizhzhia te Kherson region tenen Russia da lu ani a Ukraine le khotlang lam chuan he referendum hian pompui lovani ole indona update ber ngai thlang kanhriat angin Russia le Ukraine indo mek na Donetsk region na Bakhmut khopui le a che vel indona chu inbe na lian ber ani a Donetsk khopui dangla tur le be turin tuna indo mek na Bakhmut hian poimo na tam taka nei ni in Russia lam chuan an ngai chu wangin Bakhmut hi niza don Russia chuan an be to a turu takani tuna hian Russia lam chuan Bakhmut hi an thunun to ni in an in soya mase kan soi photo angin Ukraine sipai ten Bakhmut sarkar mun poimo zong chan to mase an latlan chua san lawemo an la in pek miau lo wangin Bakhmut kan la chel Russia sipai ten an la thunun lo an ti ve thung an soi dana dik ve ve thei ome mase je brual lovin Russia lam hian an nor tom zela nizan maya Bakhmuta city block pani Russia sipai ten an la thar le to ti Russian Minister of Defense chuan apuang Russia in Bakhmut city block pani an lak thuan puan hnuwa Ukraine chuan Bakhmuta thisen chuana indona a to hri lo ni in an soi ve thunga Ukraine sipai te chuan khochak lam khopui Bakhmuta tun hnai kumsom ni chunga thisen chuak indona lian berani antia Bakhmut khopui atanga KM somli panga vela hla Slovian sa Russia in be pu thla ka wanga thizat chumi som pakhat an tling to ni in an soi bok he indona hi indona rai berle thina thlen tu tam berani lelam lelama thi le hliam tam takanom ta Ukraine chaklam sipai ho tu thupuang tu serhi cherwati chuan tun hnai kumsom ni chunga lo om ngai lo thisen chuan ra phlak indona chu Bakhmut khopui hi ni a chumi khopui lai taka chuan indona lian taka om mek ni in a soi ve thunga kan sipai ten mason na an nei ti apuanga heti lai hian Russia chuan Bakhmuta masona an nei zel ti an soi ve thung Russia Defense Ministry chuan briefinga Wagner Assault Unit te chuan hlotling takin ma an sona Bakhmut khopui chimle marlam pon lam district pahnian lata ni in na soi Russia sipai paratrooper unit te chuan Russia masona nia soi chuan nem ngeta kilkhata Ukraine sipai andang betti Bakhmut khopuya lutta Russian paratrooper te chuan an soi ve bokani ole indona chuala kal zela enge thleng zel don le chanchin thar ber turin he channel hi lo ngai chang zel don nia video dot le in lo ngai chang thau don nia in zawa in mangtha le effect ole